ramsa te hi nungcha mu nom tak an ni theya chu chu I mu thei chawin ane ramsa then khat hi chu inthup thiam tak le mel mabum thiam tak an nia evolution chuan heng ramsa te hi an mel ma te laka inthup bo thei turin athak dang lam ane oak leaf butterfly he thil hi leya I moni chuan I kalpel satya ringut mai thei ane thing na ro ta to nen ai nang hlea nima sela ani haulo chu ain pheng phelep inthup thiam ane oak leaf butterfly tha te hi an chip chuan fawanga thing na tla ro nen ai nang tak set amak mai chau ni lovin hei hian pheng phelep chu aveng himbok pheng phelep ten mel ma telaka inthup na an nei that ber tin kan soi theyang chu eng nungcha ma in na ro chu ben tum lovanga oak leaf butterfly te hi pheng phelep an nei ti ang thria chu rolin he pheng phelep hi athok son man dai to bokang oak leaf butterfly te hi tropical asia mu thei ania India changa Japan ram thlengin Chubaka Laos Taiwan Vietnam le Thailand ate mu thei ani bok nimasela he pheng phelep hi hei baka fing thei tur hian ilongai lo mai theya siglet sa adang lama piangin an lan dan chu an thlak dang lam thrin wet season entirnan furlai ang te in hei hi an lan dan ania na elements in ati chiat nen ai nang hle ama ero chu dry season a ve thung chuan entirnan ni puilai ang te in hei hi an lan dan vele thung ane athla chung lam rong tak ngil po sikle sa zerin an thlak dang lam thrin wet season lai chuan pheng phele pa ngai chu hetiang hi an lan dan ania mase dry season a ero asen duk rong nen ai nang thrin yen jian po le hen nung cha fin zia le mak zia hi I mu chiang zual nge yang salpa majori invisible fish sangha langtlang vek hi ilong mu ve to em emo oilo emo atak tak anne heng sangha te hi southern ocean a mu chu ni in an len dan hi ainang lo nuala inches soma seite an ni thei thil mak deuh mai chu salpa hian sangha dang ai chuan athil ei chu atak sa chunga chuan a mu thei heng sangha te hi an langtlang thei na chan chu an mel ma te laka bi ruk nan ani tui chunga chuan sangha dang te hian salpa majori hi anom ve ti po an shakher lowang chu wangin nungcha dang te mu lovin an du na hmuna an hleu kwal thei ti na ani salpa majori hian electric current chu imbiak ton nan an mang thina he nungcha hi tuifin riata nungcha makber te zinga mi chu ani ome snow leopard hi ilam hoin lotlan ta se inmu ngal mai thei in ring mai theya ma se chu he ram sa che dan chu ani lo mitam takin an selowanga ma se snow leopard hi ram sa in thu bo thiam tak ani he thalak hi entirnan han mangta ila snow leopard chu tuna hian ien mek ti iselo mai thei hanen chiang la ilam hu thei chuang lowem ani chuan tun thlenga ilam hu lo ani chuan snow leopard chu ilam hoin alo tlananga ase to nge yang che ti hian kalo tran pu yang che snow leopard chu heta hian aome he thalak ro pui takhi sarab desai India photographer sin lak ania amit hi afing hle ni ngei tur ane achan chu snow leopard in ama ape lai chu amu thei wang ane thalaki India ram marlam Himalaya tlanga lak ane tual chung tong chuan snow leopard hi grey ghost tia hriat ania hei hi achan chu ama hi inthup bo thiam em wang ane sarab desai chuan he thalak la tur hian kumthum chuang huna mangral snow leopard chu Himalaya hian anom treu chungin zon mu ero an har thung ibulvela khan anom treu theya ma se anin thup thiam em awangin iselo mai thei ane snow leopards hi apex predators ania hei wang hian anin thup na chu birup nana manglovin
anei turte en thlak nan an mang thung anei turte chuan an pel ti reng an shelo second khat chungin an bulvel lukmuna chuan engma mutura omlova second dot lea chuan snow leopard chu an mani ei tur chuan alo lang to ang snow leopard in cho atana rin chin Nungcha tan chuan nun she om tur tak ane han ngai tu chin la ramsa nangma pel tu che han bo thut mai tur chu chi chu snow leopard che dan tur chu ane leptocephalus he tui chu ngarul hi alang tlang thei veka he thu ka soi hian ka soi warna tongkam ani lo han en la graph paper chana da hian tlemin line hi a koi deuh thei tui chunga chuan he Nungcha hi a hmu thei lova a zia chu a hmel ma telaka a biru thei ti na ane tui chunga a hmu thei lo mai ba ka hian he ngarul taksapum hi a phek vek bok mitam takin engwangin nge ghost eel tia an ko chu a chan i chia to nge ka ring leptocephalus hi an wangin zon hmu mai thei an ni lova ma se baki tuipui kama chuan mu chuan ni an taksa hi anem em a an organs le an ti rol te po atlem em bok an korpo hi tube ang deuh hi ania an taksalai tak inkara chuan an ril chu atlatha ane an taksa chunga hian jelly ang deuh substance langtlang vek chu auma Nungcha chuan an mani ang chau hi he tiang ang hi hriat turan om thil chiang tak chu he Nungcha pan tak hian tuifin riat Nungcha dang chu a ei ngai lo ani ti chu a chiang hlea ma se taksa pan tak langtlang vek an nei chan ero an hmel ma telaka an tlan chiat angai don lo ti na ane leaf tail gecko he thil hi hanen te le hei hi thing na ani lova gecko inthup bo thiam tak ane leaf tail geckos hi zan lama chetla thin lai king ania ram hnuaya cheng ani Madagascar le Oceanic Island ate mu chu ania an rong hi anum na hmuna zirzelin an thlak dang lam theya chu tiang vekin an taksa pian hmang thlengin an thlak dang lam thei ani entirna thingna emo thinghong angte in an camouflage hian an hmelma engchi laka biru turin atran pui thei bok nimasela mufu anni eroin an lang chiang thei thung an hmelma te ti hlau thon nan rap om takin an tre thiam bok an tre thom rap thlak tak hian mihring te an chen na hmuna kalte chu an ti hlau thei hle tin an soi ane hei hi ram hnuaya lai king chenga chuan mu har saber ani ome an hmelma te an hmuani ero chuan tre thom rap om takin an hnot bo thin bok right eye flounder tuna hian vaivut sathlia ianin ilowin ngai mai theya ma se anilo hei hi right eye flounder ane he sangha hi inthup bo thiam tak ania a hmu thei lo hi ani top mai right eye flounder hian tuifin riat monga arong le aum danang hi ala chong theya he sangha hi khovel puma zon hmu thei ane nimasela he sangha mutur ero chuan mitfing tak ine nge anga yang an hming an putchan hi chu taksa phek tak le mitpong tak an luding lama an nei wang he ane hei hian an chung lama chuan eng thil nge thleng ti chu a hmu tir thei he sangha hi diver ten an hmu ani chuan an rong hi an thlak thin tin an soi he sangha hi sanghadang te nen an cheng ho ngai lova chu wangin mihring te po an ngai na vak lem lo chu a let lingin an nu na chan him tu zok chu ane sea walnut mitam takin anti sual fo chu hei hi tuifin riat Nungcha alien emo anti fo train khatia inui ma khan hanen chiangla achan chu i rethiam nge yang LED light chu an taksa puma chuan an nei ni om tak ane hei hi planet dang atanga local ti in minhril tala karing nge yang che nimasela anilo he Nungcha hi America chimle mar tuipui kama mu thei ania tuna pon European le Asian tuipui kama te mu chua ani vele to an landanin he alien ang tak sangha hian khovel pum an opniin alang
ram tam taka phei chuan sanghamanga sumdon na ati chia sakhle hei hi achan chu sangha an eina sat em wang ane si walnut taksa hi tui za songko pasari manga siam ania hei wang hian ataksa chu imutlang thei deuh vek ane he nungcha te hi an hmu chuanna ala rei lo hle a an hmu masak per chu black sea kumsa hazuko somriat panhi khan ania han suang to chin la mi ten an voi khat mu na an ngai to na tur chu teno force dangte ang lo takin he nungcha hian mi azuk ngai lova ma se thilban tak heroin atuam thung anei turte chu an taksa a betirin an ei mai ta thin ane Eastern Screech All chimbuk hi selo kan om love ni masela chimbuk hi engza ta tam chi nge ilo mu ve to le mi then khat chu ataka la mu lo te po anom mai thei hei hi chan chu chimbuk te hi inthup bo thiam tak ani wang ane Eastern Screech All te hi an chen na che vel ha chuan ani te bo thei ane an mul hian an thla chu ati danglam thei bok aum zia chu thing hong nen inang takin aum tir thei ti na ane chimbuk tam tak chu shelovin ilo kalpel ve to nul mai thei chimbuk chuan ain thup na chu an hmel ma telaka biruk nan chau manglovin anei tur sazu le nungcha te zop te zon nalama mu thei lova in siam nan an mangbok ane ole tuna chuan ingai dan hriat alo hun vele ta e nungcha chi sang sang kan han darlan tak te a khan engkhange in thup thiam bera I hriat vele komen lama milo hriat tir ve donia tunrumatan chuan khati zong kha ani ye